tuntuma kan thlir ho le tur chu Chinese fantasy action sani somni pakhata release A Writers of the Sea ti ani e mei cheno pang pakhat chu party na aw vaka guan chu rama har thutin voitamalo man non to amang le ti chu a thiam ngal binoculars chu phorin truck ron tlan chu mu a guan chuan lung chuan truck chu avom ta a ma dar thalang chu wa fu in truck po chu bang chak lam chu asut pha ta a driver te chu hril hei mel takin motor atang chuan an ron chuaka guan chuan lo soi sangalin mei cheno pang thalak chu mu in a fanu kumruk liam ta a an kidnap sak thu chu a hril ta a truck hnung lam chu hong ngalin thir bom chunga no pangan man te chu a mu a ma se a fanu tangerine ero alo om velo a har le chuan police motora lo oma handcuff an lo bun tir bok khang no pangte kha amma man emo an ti wanga an lo man alo ni police pakhat wu chuan a fanu thalaka lak sakti a mu chuan rang taka chu sak tumin an in sual ngala wu a thian pa chuan ron pui atum lai chuan tlan chuakin a pi a kar kong ka lo in hongsa ama lo ngak tu ni om tak lam chu apana kar khal tunu chuan a chanchin engkim chu lo hraveka guan a hlau thong chuan chuk atuma ma se chu nu chuan police an zui thu le a fanu zonna a pui te tur thu alo shila fictional khovel chu ron langin kong win lu chu ramhnoya ama tu telaka tanga lo tan cheve mek bokin kham panga thlen thleng chuan umin ti thei anei to lo nu chuan a una nu in ron chanin khama chuan an nam thlat ngala tlak lam pan tur chuan atia chutia una nu in misuala be lai chuan kong wu chu ron chho le in misual pakhat chuan a una nu chu a lo that chi a bok chu pa chu that ve ngalin a una nu chu a phum ta a omak tak chuan Lord Redmond naka atlom tur thu aron shila misual thita taksa tangkhan thil mak tak ama anun na nei chu ron chuakin a taksa chu aron tuama chu vele phubalak tum chuan misual ho omna citadel chu apanta a khovel tak tak lama chuan guan chu mei chenu wuling khan Aladdin group ho headquarter a shwain miba pakhat hian lampi alo fakvel meka wu chuan chu pa chu Aladdin group CEO ani thu alo shilve bok mei cheno pangpanga thalak chu muin atu amina ber chu afanu bauta kha ani thu chu a shil le a guan chuan afanu mu le nan enge ati nga ya zo chuan tu chuan video mu le in novelist pakhat kong chu atha angai thu a shila tu chuan ama chu an chui zui reng thu le lung du du dana avom kwal theina power ane awanga novelist kong chu thatura an du thu le chu pa thi tura an du chan po a novel ji awanga an si ya win shi se lo pha na anei niya shia thu te chu a shil chu minu chuan in rem siam na nein guan chuan kong chu mu tumin longa chuan ama chuan a chuanga kong om na lampang chu apanta a chu ti mek lai chuan kong po chuan a lekho bu zia lai chapter pakhat chu ziak zawin in chu a chhuwa sana guan chuan lo zui ru ve zelin library a zui luta kong pon zui ruk ani ti a shet huai mai ma se guan chuan a lekha bu zia angai san em awanga zui ang chuan a in soita a kong po chu a lo hlom hle library chu chhuwa san le thuain guan chuan ala zui zela kar pakhat chak taka ron tlan hian aron su trepa kong thlang lama kong chuan nam thla in anun na chu a chan sak man sham atluk na chuan guan chuan a dream diary chu thlawin kong chuan a chara chuta chuan chhuma khopui omle citadel chungchang te chu alawin ziaka fictional khovela chuan kong chuan khopui pakhat thlengin carnival alo oma mi puite chu dragon chungnung se baihan tu chero se ti in an lo aw rual dual duala an khobul ami run tum chuan an thok chuak ta balloon thlok thei atang te chuan mailing te chu an mel ma te khuwa a chuan thlakin an kangral hlom tawek sipai rual asena in thuam an fleka road redmona chinchiana chuang te chu khopui ruaka chuan an ron langa guan po chu hotel pakhata hian aron harle hlol mai tu chuan kong ala thalo wanga alom lo thu shilin zirtina pek nan tuya chuan alu chu anim saka chu ti lai chuan hotel reception chuan ron callin kongan mu tuma hotel aron kal thu chu aron shila kong chuan guan hena diary chuan a lekha buzia zom le dan tura apui wanga lom thu shil chungin apeleta fictional khovela chuan
kong chuan mei cheno pang a unau pa chan lim chu a mu a aruang te chu a phum puya chunu chuan sipei te chu Lord Redmond a sipei an ni thu le nitlak nuwa curfew a om tur thu an ron puan thu te chu ashila curfew nu to torot an ham mua chuak te chu tha an ni tur thu a soibok no pangte unau pa thla na hnung an man lai chuan Redmond a sipei pakhat chuan a lo thlir anga chuta sei pui nen chuan a zui ta a kong chu a sa don chi ati chuan me cheno pangkhan top tura ron shilin a kaltir le ta a khovel taklama kongan a novel a zia mek lai chuan guan chuan a lua tak lung chuan a voma ni kho shelo chuan a om ta a tha chu tum sate ma se ati thei ngang lo guan chuan a fatnul sak thin in sari chu shathutin aron chuan a lam chu azong ngala mi pano pang chu awa mu a guan chuan a hlasak chu tu zirtir nge a zo chuan mi pano pang chu hlo wangin atlan che ngala guan chuan a fanu ru bo tu Shanghai le thian ten restaurant thilan e lai chu va muin awa sual tangala Shanghai chuan a fanu chu kumruk liam ta a mun a damdoi du ai tama pe ka wanga a har chuwa theilo thu le buara a khunga an kalsan thu ashila guan chuan tha ngal chu atuma ma se tu chuan ron thalin hotela le turin a ron shila guan chuan tu hnena kong aya Shanghai chu tha tir jok tur chuan a nge na guan chuan a fanu chu adam a be sei to lo hle ma se tu chuan aladam arin thu alo soi ve bok fictional khovel lama po me cheno pangkhan kong chu Redmond le unau pa juitian chung chang chu lo silve in an ina te chuan a shuaya anu le paten kum liam ta khan an lo bo san to alo ni an in chu painting pakhat zong ho chuan an lo hual vel tual bok khovel taka chuan kong le guan te chu in chunga an ding duna tu pon an in biak na chu kara tang lo ngai tharu ve bok a thon thu zia a hlo cham zia te chu soin guan chuan nam thak a lo tum uk a ma se ron hoile thutin a thon thu zia lai mek Crimson Warrior ala zolo wanga ala thi theilo thu chu aron soya kong chuan a thon thu zia a mei cheno pang chu tangerine ani thu alo shil bok ta chi hian ani kong a novel zia angzela fictional khovela mi te kha an thin ti kan hriat ni ruwa chu ron surin chuan nal chu arapiala ma se guan chuan alo mana fictional khovela let la in atira konga taksa a ral thuam ama anun na nei betlat kha ron chuakin mi pui ho tangerine tha tum tu te chu aron beita a that ta veka kong po chu tha ron tum ve in konga thisena hibna sat ema wanga konga thu hnuaya omani ti a in shele in a top le ta a kong chuan le tura shilin a taksa chuan aron bet le ta ani guan pon tu chu phone a bia in konga a tha don lo thu a shila tangerine pon kong chu Redmond bula chuan alo hruai ve boka kongan thon thu azia mek pa chuan thalaka apa bula ding chu limu Aladdin group president ani thu ashila an thu soi chu tu chuan lo ngai thla in limu chu a kol ngala a ban thu chu a shil ngal bok ma se mi pani limu hnuai thok te chu tokin pakhat chuan a taksa a karen chuak mang chuan a khoya kara chuan a kal khum ngala kong le tangerine po Redmond palace chu thlengin asipeite chelowa lo thing thivek an hmua Redmond chuan asipeite ni tlak nuwa an che theilo ti a hriat wanga zan curfew puang ani ti an hrethiam ngal limu naw te po library a kongjongin an ron luta guan chuan golf ball nen alo beya ma se na po chu atuar ve pha shep misual pakhat chuan electric mantir tum ma se guan chuan rubber glove alo bunwan chuan thilpoi tak a thleng lem lo tangerine chuan thilre dut chu sia in Redmond a lungphuri ani ti chu a hrengal tu po kara changa ron chuak le thein guan chu aron puya Redmond chuan kong chu a unau pa juitian fapa ani ti chu a hrila juitian an phumna chuan a hruaya konga taksa aral thuam kharon chuak le in Redmond pathian pakhat ni bok chu an beidun ta Redmond chuan rual thuam pa chu a met som tavek mai kong po chu athat ve man trepa ma se tangerine phai phuleng tumri chuan aril ruala penga tangerine chu apa in chu phai phulenga tuma piang chuan puitura alo kal thin tur thu alo shil thin ani Redmond chuan tangerine chu manin apum chunga chuan adol ta a novela mi ang chia khan kong po chu liama torwangin damdoi in an lo pan pui ve mek bok li chu damdoi in aron langin konga athi mek awang chuan alom mel le guan chuan
kong thattu ni lovin a thawnthu ziah lai chu ziah zo sak tura tir ani ti chu a hre thiam ta a fictional khawela chuan Crimson Warrior chu ron langin Redmond chu a ron beita a kong chuan Redmond a chala chembu chu Domin Crimson Warrior nen chuan tangrualin a taksa phelnan chuan an hmangta a damdoin lama po chuan kong chuan thatlam alo pan ve zela guan pon a hma a mi panopang a fanu hla sak thin satu a hmu chuan man mo takin a pan ngala ka hla bok a hmeichhe naupang nen an lo sale a guan po chuan alo zum ve a fictional khawela po Tangerine le apa Crimson Warrior thomhnaw ha nen chuan an lo in mu ve chi a boka in thlalhel taka in ko chung chuan an ho dun ta a